Mishing ran volte hi andu omin miti hlimtu anni thina thian thatak ni in duat po kan duat viau thina ma sela duat taka enkol anni a anni po in chutianga min en lai chuan rap tak taka cheta te po anlo ve tho maya rin phak lo le rin ngai na po kan hriat lo turte ani nok hloma tunchuma hian mishing ran vul an pi le pu te ti hluma a then te phei chuan an sa ei zui ta te kan hodon ani Peter pakhat le a hamster te hi sazu angdeu nungcha poisoi lo tak ani a an pi te han hluma an sa han ei tur chi ni in alang lawa ma sela thil nang dai tak tak hi a thleng ve thina he thil thlentum hian anei tu Peter chu a ina thia char ani a thia in char hi chu thil danglam lutuk ani lo na chen te po a om thaya ma sela tlema danglam de chu a hamster khoi lai chuan a ruang chu alo ei hi ani a maktak main api ruang vela hian hamster hamna thla mu ani a police tele doctor ten uluk taka anzir chian na chuan ani hian hamster pakhat avul thule chu hamster pakhat chuan drawer pakhata hian puk alo siama chu apuka chuan mishing taksa them mu ani a api ruang a ei mai nilawin apuk siam nan alo mangtel tina ani chung ko ferret le annote chung ko pakhat chuan in pakhata chengdun mi alo tur pahni an lo kola chu ferret kan ti ta le annote ani heng ferret te hi ramsakol tak ani shimshima baka note te chu mishing inveng thelo anlo ni bok nen heng ferret te hi ramsa sahel eichi ni in hashiam zum tak an nei tela zan khat chu zuri chung kwa chu an note trap thom chuan ati hara an rin dan chuan a ril tram emo zun a che vel ni in an ringa ma sela an manglama po ana suang tu chin ngai lo chu an note room an lu chuan an huta a an ferret khoi chuan an note kuzung tang som zinga pasari chu alo ei zo to a vanai thak takin damdo in an pan pui nu in note chu athi talawa an ferret khoi po chu an volum thei ani hello po hi ferret in note ati hluma an asia tur hi alo om to a rain wall do le kerry wall do te nu pachunga thil thleng ni in an ferret khoi pathum chuan an note sen an ei lai an va mu to ani Mark Voigel ale amai mom lo om Mark Voigel hi German ramami mai mom rule lai king ti angreng tam tak khoi tu ani a atlang pui chuan Mark hian heng anung chakhoi te hi an hlo om ti hria in boma ada thina heng anung chakhoi zinga hian pakhat lo om fal de a om bi ka chu Black Widow Spider ani a Mark po hian a hlo om ti hria in a film khur ve hle a ma sela film khur sen lo chin hi alo om ve thina he mai mom lo om tak hi ada na atanga chuakin anei tu pa Mark chu ase ta a ase awang hian zengzuin ni kho hreloin om zui ta a ti chuan aboral zui ta ani ti chuan anung chakhoi te chu an bom tang chuan en tin emo ron chuakin Marka ruang mang chuan ruai an the zui ta a police ten a hun an va thlen chuan athi atanga ni sari atanga ni sompali in carvel alo ni to a khovela ruang mo she om ber pol an va muta ani ming thu pakhat le a bull terrier hepa a ming an puan zar lo hi mi ten an hu kha tak ema wanga an ngai thalo chuan a in an va en china police ten nena lutin a ruang an va mu zui ta a hetia a in an lu hian a ui bull terrier chuan alo ti boy angreng hle a atira chuan apu athi awangin chu tiang chuan a om ni in an ringa hunrei tak jenete hi an mu to lo nuwa a then omte ngai thalo chuan police te punin a in an ve en fia ta a chung an valu chuan mak an ti hle a jeneti chu chauka alo thi reng to a abula chuan zo te thi to le la thi lo te an phunuai nuai boka wolf dog sendrai hian wolf dog kan ti ang chi hi pakua lai aneya henga buyu vultenen hian khosa in duat po aduat hle a ma sela anin pek dan chen tlemin ain zat lo deuh te po ani mai thaya
ni khat chu a pasal ngai thalo chuan an nu awanga event chu arwang chu uf dog ho da khom na awa muta a atak sa then khat ano e hek nual man to boka arwang an zir chian na chuan heng uf dog ho hian an bein an ti hlum nge ni arin ani bok ti chuan an pu ka chuan nuklutin asa hi an ei then ta ani Janet Vial ile azote Janet Vial hi British lammi ni in kumsum nga le paruk zote ngaina em tu ani a ani hian zote tam tak anei ani hunrei tak Janet hi an mu to lo nuwa a then omte ngai thalo chuan police te punin a in an ve an fiata a chung an valu chuan mak an ti hle a Janet chu chauka alo thi reng to a abula chuan zote thi to le la thi lote an phunuai nuai boka heng zote lanung te po hi api ruang ringa nung an lani a athita te po hi ril tramwanga thi ni a ngai an ni bok vok thi nuwa vok ei ni tluka thil du om lo hi atam kher om lo we ma sela kan thu lo ve me boxia he thil hi thil lung chia thlak tak ni ma sela origona lo nei tu pakhat thil ton ani miao boxia Terence Van Guardian anti hi kumsam ruk pakomi run and call tu ani a ani chuan a farma aran vulte endik turin Oregon bula an huana chuan akala alo let le to ngai lo ani achung ja chuan arwang chu vok ho om khom na an va mu a van doi thak takin arwang tam zo khi chu heng vok ta hian an lo ei man to ani heta hian athi chan hi hrechiang chi alo ma sela ama in voi khat chu Terence hi vok pakhatin alo su thlu in alo se to a chu chuan ngai ati thalo hle Marvius alai a hipo heng hipo te hi kan hu hian kan ril ruwa enge lo lang ma saber le ataka chuan an hlo om zekin arin oma heng hipo te hi khovela po ram sa hlo om ber pol ani a sakei ti ai po hian mi te an ti hlum hlem zok ani heng zong ria hian ranvul pet atan ila nei ngam tho angem Marvius chuan chu angai poimo vak lo ve thunga heng hipo te hi ranvul atan nein aman po hi apesang ta hle ani South Africa aram pakhata heng hipo te hi khoin ain fiam pui mai pa ka ani chuan afa angtluk hi alin a ena masela ramsa chu ramsa nge ani a hetia reife anin khoi nu hian ni khat chu arwang hi tuya lang an huta a arwang a chuan voi tam tak hipo se na nu ma mu ani boka thilung chia thlak tak ni ma sela mi tam takina an lo rin lok ang chi in a thleng ta reng ani bong heng bong ta hi sahel ag ni phei selang chuan ram sa hlo om tak tur an ni a chak taka tlan pa ka nim hring an e ani de maya chu anom dan tlang pui ani a ma sela achang chuan ani phung pangai ang lo deuh te po hi a thleng ve boka Ricky a hi abong te ngaina em tu ani a henga bong te bula hian a hun tamber a mang hial ani ma sela van doi thak takin a farm chu a hun top a man na tur ani angti ani po hian a ring phabi glawa kumsum nga le pathum atin don haya chuan abong vulte enkol turin akala ta chuan abong pakhat thin thok chuan aron phin ta thut meya a oma tak ron si in abora zui ta ani Bengal tiger, black bear and the African lion sakei tele savom te hi amal po in ram sa hlo om ber pol ani a ho phei chuan an hlo om le zual nge yang ti arin thei ome Kelly Enwell i chuan heng kei pui savom tele sakei bak nei te hi ranvul atan anei rup maya aro pui viau rualin atop dan ero adum viau lo thung ni khat chu a savom in ati fai lai chuan heng aram sa te hian an be ta thut meya a then om te po chuan chu thil thleng chu an mit nge in an hu a ma sila chan ngam chi ani si lawa thunei tu te hriat tirin police te an va thlen chuan Kelly hi alo thi fel man to ani ole kha tun tuma kenen no theite ani a em tu de chung alom thu ka soye